Real Madrid goalkeeper Thin Keylor Navas Khan Ballon d'Or chungchang ti hian a soya ka ngai dan chuan goalkeeper tan hian Ballon d'Or hran siam angai ni in ka hria he choi moina hi goalkeeper te hian don ve thei dan kan nei lo ani bera a chan chu mi te hian goal khung zat le assist nei zat te hi an ngai poimo ber wangani goalkeeper ten save engzat nge kan nei ti te goal chhuah lo tura save kan nei te hi an ngai poimo ngai lo ti in han ngai tu tawang wangila goalkeeper tan hian Ballon d'Or don hi beise asang mo ve hle ang ti chu arin thiam thei mai ome adong to te hi atlang puin attacker an nitlang puya defender le midfielder te omve thin thoma sela goalkeeper tan chuan chance a chhezual emoni ti turin adong to ho en hian thutluk na hi goalkeeper lama abet lutuk lo thin ni in alang kan ti nge goalkeeper a hian Ballon d'Or dong tur khopa che tha hi an la omlo atin ni kan ti jok Ballon d'Or hi chu dong chak dong si lo selna an ka chhuah zui hi an om nok maya he choi moina hi zong an ngai hlu zual tlang ania nge